Awle hmasa in thlir tu te ka lo lawm leh vek cheu a, tun tumah chuan mahni lawk ha March dinga zan nilai thawh tan zana Madhya Pradesh a thil rapthlak tak thleng kha kan thlir chiang ve leh dawn a, maw Peter kum sawmkua a upa mi pali hmai tuamin an pawngsual rawn chungchang kha kan thlir chho ang a, hei police te hian investigation hi an kalpui mek a, amaherawhchu A pawngsualtu mi pali te chanchin thar lam tak mai han hriat bel hi an la nei hlei thei miah lo a ni. Tah khan thu rawn chhuah a, a pawngsualtu te chungchang information eng emaw lo hria chuanin police hnenah rawn report ula lawmman cheng sing khat kan lo pe ang cheu tih khanin reward an siam ta rup mai a ni a, han man vat vat se tih hi kan duh tak zet a, India ram pumpui piah lam maw khawvel boruak Khawvel zau zawk thleng khanin a nghawng nasa khawp mai a he thil thleng hian. Chuan kan sawi tawh ang khan video hmasa pawh kan rawn dah tawh a, he pitar riahna hmuna kha khami khawpui maw kan tih a nawlpui awmna atanga kilometer sumnga panga a huan thlamah khan a riak a ni a, khami riah laia thleng kha a ni a. Hetiang hian cheng sing khat information pe thei chuanin an dawng dawn a ni tiin thu rawn chhuah rup mai a ni. Han hre chhuak vat vat se tih hi kan duhthusam a nih thup pawh rinawm a ni. Chuan hemi an sualna hmunah khan sawi tawh angin Khanua district a Punasa area an tih ah khanin a ni a, Madhya Pradesh ah khan a ni a, tah hian amah in maw amah te khanin mu ve bel mai a, sek pui pui pali hmai tuam khan an va suam chiam mai a ni a, kum sawmkua upa. A ni a, leinat awm khawp mai a, chuan hemi a case a hi section 70 Bharatiya a ni a, Sanhita BNS ah khanin an register a, chuan a victim a hi tun dinhmunah hian a dinhmun hi a tha lo khawp mai a, engmah maw chanchin thar a tha leh tan e han tih ang pawh kha la nei thei lo a ni, thi lek lekin a la awm mek a ni a, district hospital ah hian treatment a la chho mek bawk a ni a. A leinat awm khawp mai a kum sawmkua upa pawh hetiang khawp hianin an khawih duh a ni a, vai ho hi chu an sual zia hi maw sawi pawn a siak lo a ni. Mizo ramah pawh an nghal em em mai a, mahni ah pawh kan hriat tawh kha chuvang chuan fimkhur tluk hi kawngah pawh hianin an awm lo a ni, Mizo hmeichhia te pawh khan lo hre rawh u maw vai hi ngam huam huam reng reng suh tih kha kan ngen duh cheu a. A khawngaih thlak khawp mai kum sawmkua upa a ni tawh a ni a maw eng angin nge awm zel dawn a tuna dinhmunah chuanin a thi lo chauh ang vel kha a ni a umm biak pawn a chhang peih lo ang vel kha dinhmun a ni mek a ni cheng sing khat reward an siam a ni a information eng emaw police te hnenah maw a lut vat tura pawh aw ngai ila kan mizo hmeichhia te a zana a chhuak lo thei lo kan ti dawn nge khatiang a ti thin pawh kha a fimkhur hle rawh u vai hi chu lo nel lo hram rawh u hei kum sawmkua upa pawh an hmu tai hliah hliah a ni a chuvang chuanin nakin a buai leh ai chuan fimkhur hi a pawimawh a ni chuan tun tumah chuanin chief minister ram maw a lei a JCB a lei a leivung peih chungchang a hmuna an zuk kal chilh a, ah fit ang zah nge a lo nih maw tlawng lui a hnaih reng em tih te kan en fiah leh chho leh dawn a ni. In hi March ni sawm ah sanghnih sawmhnih paruk thawh leh ni a ni a, tichuan tunlai issue kan rama issue pakhat CM thlam leh leivung paihna tih vel bawrah khan hei ah zpm headquarters media department te chu a hmunah zuk kal chilhin hei GS te ho leh ahh eng nge ni headquarters a kan GS thenkhat te a hmunah kan zu kal a ni a tichuan tunah ah a hmasa berin pu Jonathan a hi kan han kawm ang a eng nge ni an ni hi lo thleng hmasa leh a hmun te lo study hmasa te an nih avangin a hnen atang hian eng nge report hriat tur awm te ngaithla ang u aw. Tuna kan awmna hi Tihian an sawi ta ila, ka hma lampang meter sangkhat a ding em aw, meter zasarih atanga kilometer khat inkar, kilometer khat chu tling lo ang, khi khi sihmui lei kha a ni ta a, lengpui panna kha. Chuan kan thlang khu tlawng a ni ta a, khi lai kan chhak khi ih ka vei lampang ka pharna lamah hi CM ram tila leivung paihna kha a ni ta a ni. Tichuan tuna kan dinna zawng zawng hi tlawng luiin a chim chin thleng hi Pu Duha ram CM Pu Duha ram kha a ni ta a, tuna kan awmna hi a nul hmun kha a ni ta a. Tichuan hei i kan han hmuh ang hianin an thur te thlai chi hrang hrang te pawh la awm a. Tichuan hei helai tui chim chin atanga hian kal chho a, helaiah hian kopang a lo awm ta. Kopang a lo awm ta, hemi kopang chhakah hian kawng a awm leh a, pick up te chu an kal thei zan zan a. Aw aw aw. Tunah chuan JCB awm mek a hna thawk mek ta, chumi chhakah chuanin leivung hi an rawn paih ta. Leivung hi fur ruah tui tam lai berin leivung hi han nan tla tlawrh tlawrh se. Tuna ka media a kan inbeihna anga tlawng lui chim pha tur chuanin a sur fet a ngai dawn niin a lang a ni. Chuvang chuanin hei hi politic a inbeihna mai mai nge thu tak tih te pawh ngaihtuah a tha hle in kan hria a, chuvanga a hmun zu thleng kan nia. Tichuan tlawng lui tunah hianin March thla tir a ni ta. Tuina lei rawn chimna atanga leivung rawn tlak thlakna thleng khianin measuring tape in kan pawt thlap ang a, engtiang a hla nge ni tih te pawh ral ral khata rin thu sawi mai mai lovin a hmunah video coverage in kan rawn teh vek dawn a ni. Chuvang chuanin politic a inbeihna tha lo te hi awm tawh lo se kan duh a, chuvanga hetia han ti hi kan ni a, a thlak mai mai mang e aw han tih theih te pawh ni rualin. Aw a dik chiah a tuna rawn sawi kha a pawimawh khawp mai umm zpm thatna riau nia ka hriat ah chu eng emaw thu ah social media te an inkap luih luih a tah khanin a taka finfiah ngei ni rawh se a tisual chuanin ah hremna an tawk ang han tih ang chi hi an ti nalh zel mai a helai hi chu felfai hma ber dan ni te pawn a lang a ni umm tunah pawh. A kan hriat angin Lengpui ram chungchangah pawh CBI te an kal chho mek a, an chhui mek a ni a, khatianga a han tih daih zel a kha umm felfai hma ber dan hi a nihna lai hi a awm tlat a ni. Social media hi chuan inhnialna hi a tawp hlei thei lo a, maw kan in ah chuk rawn luih luih mai a ni a, khatiang ang kha thil hi a fel tak tak thei lo, chuvang chuan tuna mite pawh hi kan en chiang ang a, fit engzat nge a nih A tul hriat bawk sia. chak awm A tawh a ni. tulna laiah kha a awm ve tlat sia, ralkhatah thingtlang hmun hrang hrang atangin Kan siam chu va ti ho ve mawle. Lo ti tawk pawl te leh lo awi pawl tawk te hi kan awm thin avangin chuvanga heti heti kan ni e. A lawm awm e. Aw chuan ka bulah hian ka vei lamah hian Puma hmuna Organization 5GS a report duh hemi chungchanga khawi chin hi nge tih vel ang te aw a sawi duh apiang han sawi rawh se. Puma hmuna che bai aw. Umm ka lawm e. Nia inpuhchhiatna hi a nasa em mai a. Keini tan chuan thil sawi ngam te pawh i har rum rum hian ka hria a, helai nul ih tuna ko leh ih tlawng inkar nul ringawt pawh hi a la zau khawp mai a, tuna ih tute emaw an puh leivung tlawng a lut tur hi chuanin a hau tak hmel khawp hi chuan ka hria a, a lut thei lo ang chu ka ti miah lo, amaherawh chu helai ih hatkawra tih te leh ih. Nimbu huan te tunah hei kan hmuh ang hian heti laiah ih a nul enkawl tu tena thlai chi hrang hrang an chin chhung ringawt pawh hi zu chim tur chuanin leivung hi chu a ngai hnem viau chuan ka ring ih inpuhchhiatna hi kan ramah hian a nasa lutuk erawh hi chu a pawi hi ka ti tak zet a. Ih chung lam khian a hriatpui in kan ring a chuvang chuan hetiang thleng tur khawp hi chuanin leivung hian a daih hian ka hre lo ve a ni. Umm. Awle tunah hian khilai nul hmun atang khan kan chhuk a. Aw an teh tak tak hmain rilru a lo lang chu mnf ah lampang te zu kal ve sela ngaw zuk teh ve thung sela a inhnaih khawp mai ah a luang lut ngei ngei dawn a ni tiin a rawn sawi thung ta sela maw zpm lamin ti hian a rawn ti ve bawk a congress ho hian zuk ti lawh lawh bawk sela pathumin zuk teh rual thut thut sela tih kha rilru a lo lang a engpawh ni se umm kan en chiang chho ang a fit engzat nge a nih. Tlawngkam atangin an han pawt dawn a pu Vutea te kan GS te aw khitah khian aw GS pakhat a awm bawk a chuan umm tuna an pawh chin hi meter 30 a ni tawh a nih chu mar deuhin. Rawh hi a tang aw kan secretary general in hei a vuan a chuan khu laiah khan a mawngah khan tlawng hnar ah tlawng hnaih ber atang khan pu vutea kan G S pakhat kha a awm a engzat nge pu P B sawma aw engzat nge ni khalai kha. Heti lai hi lui atanga meter 30 a ni tawh a, chhak lamah hian meter engzat nge kan teh leh dawn a ni. Kan pawt chho zel dawn a nih chu. Kan hlum leh phawt ang. Aw meter 30 atang khan hei hetah hian kan pawt chho leh a. Pu Sawma. Aw an fak awm khawp mai hei hnim te an tawn bawrh bawrh mai a ni. Aw pawte. Aw engzah nge Pu Sawm le? Meter 10 a ti. Aw meter 44 a nih chu. A hma khan khalai kha 30 a nia maw? Aw a chhakah hian tunah hian JCB na hna thawhna mek khi ah eng nge ni a hmun a zau thawk khat a khitah pawh khian kan han chho leh dawn a ni khi aw ka awmna hi a zawl chin a nia aw chuan tikhan kan han teh zo hrih a helai a distance ah kha chu a hlat zawng ah kha chu maw chuan Pu Sawma hnenah hian aw eng nge report tawi te. Aw hei tuna kan dinna hi a zawl chin tawp a ni a tui a len viau pawh a ah lui atanga hlat zawng kha chu meter 44 ni na ni a amaherawh chu a san zawng hi tuina a chim theih chin a ni tuna kan dinna hi chuan ral leh lamah sawn kan dinna level ah pawh sawn ramngaw a ni tawh a chuvangin saw saw tuina chim ngai tawh lo hrim hrim a heta tanga leivung awmna khi. Meter 30 vel a la ni leh ang a, a san zawng phei chu hei ko pang a awm a, a sang viau a ni. Chuvangin eng emaw pal a lo awm a nih pawha tuin a chim phak loh a mi a ni tih a chiang e. A lawm awm e, a bengvar thlak e. Tuna tuna kan hmuh lai taka khu khu ih kan hmuh lai taka khu khu ih lui kam deuh thaw atang khuanin mau hmuna khu a awm chho va tichuan khulai khu tihfai loh a nia. Chumi awmzia chuan kum tin ruah tui tlak dan a inang lo va, tui len dan chin pawh heti chin hi rawn chim thin kha tih thei ngawt lo va, ih ruah tui tlak dan a zirin tui a lian sang thei a, a lian hniam thei a, chuvang chuanin a lian viau kan han tih ang chi hi chu kum 10 dan te tlangpuiin kum nga kum 7 dan te ni vangin ih khulai ngaw khu ih nikum te nikum hmasa te chuanin tui lianin a rawn chim lo a ni phawt ang a, chuvang chuan khi mi kan chhak a. Tui lian ina leivung han la tur chuanin ih a sur fet tui len fet kha ngai dawn tihna a ni ta a ni. Awle tunah hian khulai zau atang kan chho a chuan tlawnglui kan han teh zo a a kam hnar hnaih vel kha kan teh zo a tunah hian meter 64 tehna hmun atangin pu vut te a report ngaithla ang aw. Aw nia hei kan hriat angin kum hmasa lamah te pawh hei helaiah hian paihna a lo awm tawh a ih helai leivung an lo paih tawh pawh hi a luang thla ngai lo tih chu khulai a phaiping kan tih nul zawl atang khanin engmah lung hnuh hma leh khatiang leivung hnuh hma kha a awm ngai lo va tin kumin a han paih thar ah pawh hianin chutiangin nikuma an paih bak a nasa khanin paih pakhat mah la awm lo a ni. Chuvang chuan tlawngluai a lut dawn han tih te hi chu a politics a inbeihna hmanrua a ang riau a tin hei a thlang lampangah te pawh hian hei ngaw tha pui pui thing hei helai pheiah pawhin a awm khat vek a hemi in a entir a chu leivung hianin chutiangin helai tlawng lui dunga hi a ti chhe lem lo ni tih kha chiang takin a hriat theih a tin hei helai pheiah hianin ser nimbu chi hrang hrang helai hianin helai zawl pheiah hianin ih phun a ni a heng te pawh hi a nihna takah chuan helai zawl pheiah ringawt pawh hian la paih ni se trip sing engemaw zat chu la leng dawn a ni chutiang chu khulai tlawng tibuai miah lovin leh Tlawng leh helaia ngaw inkarah pawh hian kan sawi ang khan meter 50 leh tih chuang 50 dawn laia kha aw nul zawl a lo awm tawh bawk a khami chhakah pawh khan kan sawi ang hian helai hian meter 30 dawn a hi zawl a la awm bawk a ni hemi zawl a pawi khat vek pawh ni se a thlangah khawn nul zawl meter 50 vel kha a la awm bawk a chuvang chuan helaia ah tlawngah a luang lut ang tih te ah hi chu. Rinthu leh politics inbeihna mai mai ni tih vawiin hian kan zuk hmu chiang a ni tih a kha kan sawi lang duh bawk a ni e. Umm awle a lawm awm e. Ani chuan environmentalist lampang te pa tan pawh khan hlauhthawn lutuk tur awm lo tihna a ni maw tiraw? A awm lovang a chhan chu nia hei ih sawi tak ang khan helai zawl phei zawng zawng te hi a la awm bawk a tin helai hian a dawlna siam phei chuanin a A tip nuaih fe hi leivung hi chu la leng a ni. Awle bul. Aw bengvar thlak khawp mai a pawimawh khawp mai a nia sawi ang khan ralkhat atanga hanin chir theh tawn ringawt hi chu maw thil hi dik tak tak thei lo va tuna sawi ang khan meter 60 ang vel chu a la awm a ni a feet a zawng phei chuanin thui tak tur a ni a thleng a ngem thleng lo a ngem maw ruah tam lut. tawk tak mai te a rawn tla anih te chuanin ah thlen pawh thleng ang amaherawhchu ruahtui umm tlem til tial karah chuanin meter sawmruk leh tih thleng a han luang thla hum hum tur kha chuanin sur tam ve fe a ngai dawn tih kha chiang reng mai rilruah ah thil tam tak a rawn lang politics inbeihna pawh a va ni thei em tih te maw chu tih rualin ah opposition lampang ni ve ta ila tuna tehtute ngei pawh hi ah opposition lampang ni ta sela chu eh umm a thleng thei alawm ruah pawh hawk chuanin a thuai thleng vek ang an tih tho chu ka ring a engpawh ni se inhmuh dan a sawi ve lo. Sawi ve leh lawk rawh se Pu Hlua hian umm tawi te in. Aw le nia helai phei han tih ringawt hian a hmutu a hmun a kal lo tan chuan tilai dinhmun hi a hriat lo mai thei a tilai hi kawng ang deuh a kal zawl phei a nia ah khi tilaiah khian vung thar a awm ta a khing ho khi lo chhuk pawh ni se nichina pu vut te sawi ang khan trip nuaih tel hi chu a la leng tur a ngai a ni ah tih lai kha kan sawi duh a tin nakinah pawh kan ah video te pawn a in cover mai thei hemi ah hi tian zawl phei char char a nia a la zau a la tam lutuk a ni tih hi mipui ten kan hriat a tha in ka hria. Meter sawmruk pali Atang khan hei kan chho a ser hmun tih vel leh hei balhla kawh aw eng eng emawni awm a hetiang a pu hlu hian han sawi belh leh lawk teh se a lo sawi mawlh mawlh a kan zawt lawk eng nge sawi tak kha hriat a chak awm. Nichina kan sawi ang khan nichina kan dinna atang khan tian zawl phei a ni ta a tlemin han hai deuh phei ila chu four lane kan tih ang deuh thaw hi kal leng a ni ta a ni chuan tuna kan camera man te dinna atanga han en hian tulai hi meter 30 40 dawn a ni dawn a chumi han khat leh tur chuan khi ti lai leivung hi kan hmu a hei ti lai hi a lung lian zual a rawn thleng thla chauh a chumi ni avang chuan khi ti lai atang hian rawn la paih teuh pawh ni se ni chin a kan thawhpui pu vu ten a sawi ang khan ih trip nuaih dawn hi a la leng a ni a chhan chu saw ti lai saw han en ta ila. A zawl phei vek a nia, la indawlna tur hi tam lutuk a ni. Amaherawh chu tilai zawl phei a hi an lo ui deuh a nih chuan thu hranah dah ta ila a nih loh chuan nuaih tel hi a la leng a ni tih hi ih kan sawi ve leh duh mai mai a ni. Hei a dawlna tur ni awm takin thing lian deuh deuh lo la awm thup mai bawk si a tih lai kha kan sawi lang duh a ni e. Aw le hnih li le. Umm nul atang khan kan chhuak chho va. Tichuan hmar lam kil, leivunga paihna hmar lam kil atang khian kan han teh ve leh hrim hrim a. Leivunga paihna hmar lam kil atanga hemi kopang tawp, kopang tawpah hian meter 20 leh pa pali a ni. Chu chu thui delh dawlh khawp mai a, khi ta khi pu hlu ah a awm a. Tichuan tuna kan awmna kil thlang, tuna kan awmna thlang hi Puma hmuna dinna thlang mai hi chu awi a ni tawh a. Tichuan a thlang kha nul a ni ta. Khu kan hmuh ang hian kan thlangah hian mau hmun a awm a ni. Ngaw tha a chhe lem lo ve March thla a hetiang ngaw la awm thei chu chhe lem lo e luipui phai ruam te a ni bawk a. Chu chu helaia tuna helai level area zawl kan neih dan leivungin a chim loh dan a nih chu. Aw hei pawh a ni sela umm a fiah ang reng viau mai a umm hmun dang kha lo sawi ve rawh u sawi tawh ang kharin ah ruling lampang chuanin umm an tih tur dik tak an zuk ti a ah mnf lampang hianin an zuk kal chilh ve dawn em an zuk teh tha ve leh dawn em maw thil hi ah kil kel hianin tih hi ngai tawh thin a ni tun angah chuan hmun dang kha lo sawi rawh u a taka zuk en ngei hi lo ni tawh em in lo awm tawh em maw viewer zingah khan comment lamah khanin sawi leh mup mup mai ang.